Zing to ma a in soi ai chuan zoi sa thol du zok tu eni a I thot lai tu thin thin ani ka thot lai ti chu I got up late I PUBG khelina ti mengrei em pho thin chem ka mengrei ti sap pho chuan I stay up late last night anti ele in ko ate nulat lang wal ko ate chung ko wap lumman lo le ga ko san le khot la nga in man ko ate poniang heng zong zunga hian atok chin hriat a thakop maya hetiang thil reng atok chin hriat a tha ti hi sap rong chuan it is good to have temperance in everything du thlan tur shelovin iril ru ai sol nuai ve thinam tako fuar hi in thrui po ani ti ishabokem ril ru in sual lelam in poton sek mai hi there is a tuck at my heart ti ane channel zinga te hi chuan pon lang taka income te hi aom ve a in build pastor bula ero chuan pon lang a har do mai thei ane reverend cho thoma katina dikhelovin hetianga rilu taka serious deuh taka income na hi heart to heart chat ti ane in choi khom na in thian pakat alolan ve theilo na chan chu Kolkata to Delhi flight an cancel wa ane ani chu sukul pui kon laka ani reng sia chutiang ang chuan lam tling lo lutuk soina chu it's a flimsy excuse kan hlo chu atanga soma pakathi pathian ta ane soma pakati hi saptung chuan tithe hi elopeve fodon nia da thalanga email in an wanga lem nei ho silwa chuan anat mail iti ema mai peng sang te inrem fu lutuk lo awange nangma to ka email a thalo ve hle ani chu pom har satak thudik tak ni si ani a chu tiang chu saprong chuan bitter truth ti ani tun lai zona lian ber chu engtin nge covid-19 hi kan ne thayang ti hi ani chu saprong chuan the burning question isu angein asoi ni boka fapatlan bo chanchin chu alar khop ane hi fapatlan bo ti hi run away son ane maingem niom takadia nima sela prodigal son ti ane lo shave me don ne covid shipui alenga engkim achol thup mai ane he kan din mun hi athimin akhir hle maya tu chu saptunga kan soidu ne chuan we are in a grim situation kan ti theng introvert tak mizinga umay mania mel nom ti zok tu iniem mi phunoi noi zinga chuan I chaw nok thin lo mo heteng mi ni chuan I feel lost in crowd iti theng thil nangma tiloma tilim deuh tu inengayam hetenga thil engemoni in atilom veu chani chuan it gives me immense pleasure tini soidon ne itu soi sharang tura idu thu wade uzokin imibiak pa chu shilidu ni chuan mark my word iti te anga isoi du chu isoi zelang khavela in tan lopuin inuna chol thei chuang reng lova vane semin ipiang tharve lawa inun chu alo chol ve ta ane isua cholna ka mu tin I testimony isoi du ne chuan I find solace in Jesus.